I nunah khan Isua nge hmun luah tam a, khawvel thilin tih hi i ngaihtuah ve ngai em le? Khawvel thilin i nunah hmun a luah tam lutuk a nih chuan i tawpna ni chu lungngaihna in a hmuak ang che. Isua aia khawvel thil ngaihsaktute nun hi mi awm an awm ngai lo va. Chuvangin i nunah Lal Isua lo dah lal ber thin la, thim chhah tak i chungah lo thleng thin mah se, Isua i vawn tlatna chuan thim chhah tak kar ata enna ropui tak a hmuh tir thin ang che. Isua vawn tlattute an inchhir ngai lo. Chutichuan unaute u, amah ah awm reng rawh u, tichuan amah chu lo inlar mah sela, A lo kalin a hmaah zak lovin huai takin kan awm thei ang. Amah chu mi fel a ni tih inhriat chuan mi tu pawh felna tih chu ama hrin a ni tih inhria e tih thu thawnkhat Johana bawng hnih chang 28 atanga 24 ah kan hmu ang. A ram leh a felna zawng hmasa zawktute hnenah chuan Lalpan a malsawmna te, a thatna te, A thil tih theih zia a lantir thin. I beiseina hmuh ngei i duh chuan i nunah Lalpa a lal ber a ngai a ni. I nunah Lalpa a lal ber tawh a nih chuan i beiseina chu Lalpan a tihhlawhtlin sak thin ang che. Lalpan a duh ber chu amah kan beisei tlat a, amah a kan innghah hi a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia. Chutichuan a tuk atan lungkham suh u. A tuk chuan ama tan a lungkham chup dawn si a. Ni khat atan ni khat hrehawm chu a tawk a ni tih thu Mathaia bungruk chang 33 atanga thum liah khan kan hmu thei ang. Keimah avangin miten Pathian chawimawi an chak ve em? Mahni theuh in enfiah ang u le. Kan taksa ngeia sual kan kalsanna apiangah Lalpa ropui zia keimahniah miten an hmu thin a. Tisa thil tihte Pathian ṭihna nena kalsantute nun zelah miten an nunah zir tur, ei tur an hmu thin a, Lalpa fak chak vena thinlung an neih phah thin a ni. Sual ngam chiin awm sul a. Thatna in sual chu ngam zawk rawh tiin Rom bung 12 chang 21 ah khan min zirtir bawk. Pathian awmpuina leh chenchilhna dawn reng i duh chuan a chenchilh theih turin i nun zawng zawng a hnenah hlan rawh. Keimah ah awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang, Johana bung 15 chang leiah a tih kha. Duh tak teh u, mikhual leh khualzin in nih avangin, Thlarau do thin tu tisa chakna bansan turin ka ngen a che u. Jengtel te zinga in chet zia chu mawi tak ni rawh se. Chutichuan thil tisual tu te anga an sawi chhiat che u kawngah chuan in thil tih that an hmuh avanga fanin an awm hunah chuan Pathian an chawimawi thei ang tiin thawnkhat Petera bung hnih chang 11 atanga 12 ah khan min hrilh a ni. Tuna kan kawng zawh mek te hi kan la hlimpui tur leh kan la nuihpui tur nge nia? Kan la ṭahpui tur leh kan la lungngaihpui tur zawk tih mahnia inzawt ṭheuh ang aw. Ringtute hian kawng khat chiah kan nei a, chu chu Lal Isua min thlansakna kawng a ni. Lal Isua khan keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo tiin Johana bung 14 chang rukah khan a sawi kan hmu ang. Pa hnen kan thlen ve theihna ngei turin Lal Isua'n kawng min buatsaih sak a. Chu min siam sak kawngah chuan rinawm tak leh fel takin i kal zel ang u. Kan kawngte chu fiahin en ngun ila, Lalpa lam i hawi ang u. Lalpa avanga tuarna hian hlimna a thlen thin a, Lalpa avanga channa bawk hian lungawina a thlen leh thin. Lalpa avanga lungngaihna, nek sawrna, tih duh dahna tuar hram hram tute nunah hian Pathian lawm zawng a thleng thin. Lalpa avanga tuarna hi vana an lawm man tur nena an khai khinin tuarah an inngai lo va, tuar chauh pawh ni lovin Lalpa Isua hming avang chuan thih pawh an huam thin a ni. Aw le ka unau, Lalpa tan hian engtiang che in nge i lo tawrh ve tawh le? Engkim kalsana Lalpa zuitu te chuan a hlawk zia leh a hlimawm zia an sawi ning thei tawh lo a ni. Mi in Pathian hriatna avangin tawrh loh tur a tuar a. Lungngaihna a tuar hram hram chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni. Krista pawh khan a tuarsak che u avangin hetiang ti turin ko in ni asin. A hniak a inzuina turin entawn tur a hnutchhiah che u kha tiin thawnkhat Petera bung hnih chang 19 atanga 21 ah khan min hrilh a ni. I duhthlanna chu i thuh thu a nia. I thlan thiam loh erawh chuan lungngaih mang anna a ni dawn chiang a. Taksa lam thil chauh i en chuan Pathian malsawmna i hmu fiah thiam ngai lo vang. Thlarau lam thil entute erawh chuan Pathian malsawmna an hmu fiah thin a. Eng harsatna pawh tawkin thimchah mup pawh lo zing thin mah se, van hmunah Krista hnenah an awm tawh tih an hria a. Sel takin Krista tan an tuar zel mai thin a ni. Chu hmunah chuan Pathian rintlak zia an hmu fiah zual zel mai a ni. Tisa dana awmte chuan tisa lam thil te an duh thin. Thlarau dana awmte erawh chuan thlarau lam thil te an duh thin. Tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a, thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni, tiin.